Kalimponga Kathilton ziak tu Reverend Dr. Thangluaya MOP Bongkon Unit kumsom sari ral kalokai veta a kanno panlai chuan tharau thrang le ram huai tiang reng hi soi atam em maya upaten an hu thu te an soi thina kan hlau thei hle thina ni hetiang thil hi aom tak tak hleinem thil mu sual mai mai ni han fia chuan engma alo ningai lo ti hi kanin hnem dan tlang pui ani a mi nan hlo wanga an mu sual po tam tak aom nge yang amai ro chu thilfin fia hlei thei lo mak tak tak chu a om nge ti keima nge in ka ton thret atang hian ka ring ve ta a hei kan ziak ve don ani a enge ni ang ti ro chu ka soi thei bik lo ani kumsa ka zakwa somnga pali khan Kalimpong Bombastia khuan Tibetan Christian le nom deuh mai Solomon Dondap te nu pa hne na steel brass siamin kapui ve thina a in lua hi in fal deuh mai ani a abula chuan thinglian pui mai azar then khat chu in chunga chuan arun zar phei du maya tlai khat chu Solomon te nu pa chuan hei kan bazar dona kan lo hotlai deuh dona khuwa thim chuan bati a oma lo chila idule Pedromax po omboka lo chiang che an tia khuwa thim fe nu po chuan an lo la ho thei lova bati kan chia dokana kada tukver zong zong ka khar veka vore khata bati chu engemo hian aron chem hlum tamaya tiri chu ka hre theya rang devin nol kanota kan chile a ka han hoi vela tukver zong zong a in khar veka wangin thia tho silo tiri bok chuan aron chem hlum le a arangin Pedromax ka chita a ti chuan Pedromax chu aron chem hlum thei talwa ma se ekin chunga tang chuan a kha tokin ring fe fe hian aron kik le thina tiang tha tok nen Pedromax khai chung chuan ekin kong khar chu ka han chui hong thoi maya a chunga chuan engma ka hmulo engma lo omlo ke chu sitting room a kamu thina ani chu bedroom an muwa an kompindan pakhat chu aruak ani a tunma in dobin an lua ma se tuma lua tu an om to lo chu pindan le an kompindan in kar chu dab banga pin mai ani a zana chuan pindan ruak lama tang chuan molin in nei tunu Solomon anu pui chu an ron hol thina ani la chuan mut kan du to minron hol to su ati mai thina ti chuan are ta dewa a hnu loka chuan pindan ruak chunga chuan saidoi tlake ri chuai te thil handa son ri te chu ka hrepa ka ma se Solomon te nu pa chuan engma an poisa lo atuk huwa lo war chuan pindan ruak chu ka va ena eng kim mai chu fel fai thlapin alo la in hung vek mai si ani hetiang hian zantin aum lem lo ni khat chu chun thing pui kan in lai chuan keima in sitting room ka thuwa kong khara tang chuan zote dum deuh mai hi alo luta ka ma dokana chuan aron zuang chowa chehlek lovin min en kalmai keila pek chuan tiang ka han la a ka han vo thoi maya voi thum ka vok po in ka vo fu thei si lova a che chang du bok hek lo Solomon chuan kan thomri chu a hriat vele alo tlan luta engti ziange aron tia ke chuan he zo te hi mole aron luta dokana khian aron zuang chowa min en kalmaya vok ka han tuma ka vo fu thei lo mole ka han tia Solomon chuan zo te hne na chuan odam takin kalro chuak ro inga nge local a han tia zo te chu a chuak ta zal zala kong khara pel vele ka en zui wata ma se ka mu zui tare reng lo ka len chua pa in an then om hnai vai mi te chu thilom zia ka zota an ni chuan khuina khuan vai no pang pakhat le vai nu anin ok luma a hrane ma wangin tu ma in an ruangam lova ma se Solomon te nu pa khu Christian thatak mai lo nei reng lo an ni wangin a thonin an luani khu ti in min hrila ke chuan karil ru te in
amak hle mai tak a Solomon atenu pa chu anen ton tlak hle mai ti in ka ngai tua zui ta a piton velin sake yaman ziak tu city thangluaya president MOP liapui area en unit hun rei to takma ni se thang thar te le hun thana om ten an hreta tan le thu mai ni lova ziaka da thata tan a tha ka hreta wangin ka han ziaka ni kal forest department lamin benglo chungong sela thil kal liam to ania an huat thu kan soi em lawang chumo piza dingi bual pui po in sakei a chek hluma man novin india rama choi mona sang adon pha in na te sarkara a mu pha khamo kumsa ka zakwal somsari paria july thani ta in ka hria piton veli fi zama leit nu pui liap pui chuti laya notice bol pui chu chang cheber tak an nia fu lo tho tul zualai tak ania apasal aizaman lolama aria sana anin hi vengmong ber an kom thlang churam nuai reserve ngo ania anin hi rapin a chuat tap ania hemizan hian an vok te lak thar sumhun an thlun thin chu in chunga lalutin khum aya an thlunga an muta a piton veli soidan chuan kan la muthil ma me thim vek to nu heti lai hian electric ala om lo ti hriat a thange chuan kan vok te thlun chu angek tarong rong maya thim thama chuan a thluna hrui chu vadapin vokte chu government fuwa ka han poma ka han pota dombet tu omang mai hian atang tlat mai thei top ka han po chuan aleng lopa chuat chu ron pong de om hian ka hria a thim si ka mu thei lova ka han rin dapa engemoni hi ka zup khoita si halemo uyemoni in ka hria chuti chuan azang chu ka han chu liama ameya chuan ka han man tatlat maya local ru si hal kamane min pui ru ti in ka out of vaka ka fa te an na te si min pui ngam si lo an trapa kan kom chak pa puar biak sanga a local ru ti au si kha kong kharon hongsu a chua kang ka lo ti le si a ma se a lo lu ta eng aron keng chuang si lo mu po kan in hu hlei thei lova min han dapa ka bana azuta ka dom na amaya bok chuan a han dom ve a kan pani chuan thim zinga chuan kan dom beta a ani sakela chuan min hamle se lam chu atum bik lem hlei lova a thei topin atang ve a khum hnuai lama walu atuma kan thom le awa wangin kotpa puchal khumale kom chakte rol thar zodina te an lo kala anni chuan eng an ron keng ta a an han chhun e nak chuan khum hnuaya atak sa chan ve lai chu alo wak lut to a e tharu sakke ni kha an pita chul mai ma se min se atum lem lo wang le kan tha chuan min beizo kang ti kan lo wangin kan tha du lova kan pot tata sakke chu khum hnuai lama walu zel atuma dap chuate chu a ham khokten tun maya keinin thingrem te kan tlo le top poka hanwa hum ru kan tia chutia min beilet po atum lem lo wang chuan khumano pangmu te chu akil lama an hnol khoma khumda pan kewa vokarem silova sukin atu khuma an deng tawak waka azal ta a kan hnuk chuaka kan vohlum ta ni ati keipo in an vuak hlum hnu chuan kawa en ve a he sakei hi keipui ni lovin keite leopard kan tiang chi khoya de thlia azang le pangvela adung zonga 12 mei sei tak ho thatak nei hi ania pate sumli ani mak deuh mai chu he sakei in se atum mia lo mai hi ani upain sakei hi amaya man chuan min se ngam lo an lo ti hi thil dik ani mai o mange sakei chek lum tun loman ro pui tak an donga amanaman tu po hi englo mane mo chu kan sarkar hian han pe ve se awalom om don em ka ton thiat ve thung ziak tu ke choi liana
pakhatna rot mizo upa te chuan ram huai chi khat rot an ti thu hi an soi thina voi khat chu naupang kumkomi chau kani lain keima in chhun pachanga in ka nga ka kanin chu liang niam te a khan chuk po tlangwal sang de tong phak lo chau hiani a tabul khum ai lama su ding nen khan chuk chu changdam nanga phuar be ani a khan chuk le su tin hnek na lai ni mai hian ka hria ringmang kheng beng khor de rum khop hian rot aron ti tamai khawe mo ran nung chi khate mo ram nia ka nga ya ngun takin ka han bia ka bi reng lai chuan rot aron ti le ta chem kala a su chu chem chung lamin kan khong ri kara chu vele komchar kil thlang lam kiang vel ni om taka ari chuain son wata kawapan nai le a charban kil chu ka han khong le a tui huna chung kila a in son le wata ka zui zela charban kil chhak lama a in son le ngal zela rot ti chung zelin a in son zelani mu tral ka han tumpo chuan mu thei ani chuang talwa atopa chuan komchar lama chuakin rot ati phei zela a thoma hla tiala ka hre phatal wani kanu fe lo hon hun chuan ka han hrilta a ani chuan upa ten rot an tiang hiani don chu atia kein rot chu enge ni tia ka han zo chuan ram huai thami ani an tialom ma se ram huai tak ni lovin khaw cheremo ran nung eng chi beremo ani yang atile maya ama hriat ve chuaya makpo chu a soi tak nge ya ram huai chi khat rot hi alom ve tak em ni le kreve inomem pani na thilfin fia theilo kumsang ka zakwa somnga pakwa mau tam kum khan kanu nen bok thlama kan riaka kan thlam chu pate hlam ni bial chau hiani a zola chuat tong phak lo deuh chawa sang sak ani a sazu a ngal ema wangin zana thir tang ka kam thina zan khat chu zan bangang pokin muchunga kan chhip tong phak lo chawa hian thir thang chu ka kam le a khonwar latrin hi de set chawa hir niamin kamut sana thir thang ka kam na chung zona chuan tairua hian tlangban thui ka thunga ta thokor ban nan ka mang thinani mutpo kalmu thil ma chuan thir thang chu aperi ta chak mai ok le ta ti le khonwar chu her engin ka thowata ma se thir thang muchung po a ka ban phak reng chu ka mu zo ta reng lo maya kanu po chu lo tho ve in kan song dun ta zaka thir thang chunga kan thokor ban po chu mi phen dewa wangin ka hlim ton sek nge ya kan beidon nu chuan kanu chuan sazuwe sangaremo a okanga apu bauta ni yang atia ma se pu mo thil mai ni a kan tham chu a phui tha le a kan kong khala a chung lam kal tlat ani sia sahar leng khoya ma om lo renga kan mu san le tamai ani ziga kan tho chuan tlang bana kan tho korban mor fem ton chep kopin thir thang chu alowin khai nuala ka han da thla a hnuai zona chuan thir thang chu kamin ka han ti per thina a per po in a sot kang ei silo engtin nge a chung fit ni aya sangma a hanin che tan thei ti chu keini yang mi moltan scientific proof han mu chua zia zang ani lo kan hriat thiam lo hi thilmak ani zel mai Kashmir ka thilton ke zakam lova vice president MOP ta chief unit kumsa ka zakwa somnga panga khan Kashmira India army ni in ka oma kan battalion omna chaktang kem khat vela hla chuan brigade signal ho an oma kan ho tu ten an OC captain EN Pilaya Batman tan minom tira captain EN Pilai hian an ramlam badras atangin asiam tu mi patlei rol aom pui boka ti chuan tum khat chu thathum lai thang bo turin pune lama course engemozir turin akala tulta a adot mai ui pakhat lian lo tak hi anaya
in chung kil khata hian riana hmun anei ve a bo nu te le sa in a chom renga ti chuan akal don chuan thu min hnu chia thatakin bangla hi in loen kolanga ti in ui cho leina tur chu ai siam tu hne na ni tin bong lu te pa va ni leina tur a pe a ke chu ni tin de reman saleina tur thathum dai ve ve poisa mi pe a ti chuan akale lama chuan sap dang signal oc tur an local le a anupui aron hruaya fa thathum mi lek hi an nei ani sap chuan lusai chunglai chuan lusai ti in min ko thina hei tuna quarters ruak omre silava in quarters room khat thimin lo kian mai ta che aron tia a ina lianin kan thol boka room khat chu kalo kian ta a ti chuan a om fel zet ti hnu chuan division pum huapin training nei turin ram hnuaya ni som an riak chuak le ta a an riat chuatanga azan thumna zandar kwa chuan kan omna bangla pui hungna gate hi ron hong thom oma thir kong kharin hong kobza riai kan han hriat chuan kan mutran to lamu hi lo chu kobza riai kan hriat chuan kamutran to kalamu hil chia lo chu ka in beng ka ngai tha a in ron pan chho hian stepa sipai but phekhok bun kalri hi aron ri chho tlau mai enge ni ta ang azana ti in kalo ngai tharana alo nai zela varanda ron thlenga kongka pui chu na deuh mai hian aron soi ta chiam mai khuma tang chuan ka tlan pheya enge ni ta ka vatia varanda electric ka ti enghala kongka pui chu dar thalang vua ani wangin ka hon ma in parda hlimin a chhunga tang chuan ka in vela engma ka hmulo wang chuan ka mule ta ni ka muthil ma chuan varanda chuan budbun ri hi akal phele ta tlata kil khata sap e siam tu pa mutna hnai kongka pui chu a hma mi yang chia khan awa sore da chiam mai ani na han hriat chuan a zuang thawa tunge ni ti in kongka pui chu a han hong hal popa tuma a mu silo wangin rang takin a khale thuaya inga tinge khati takaron soya tuma mu tur omle silo ti in a room lama atlan luta a thom vel chu ka hrengna a ka ngoi renga ka haider lui tata ti chuan jing khuwa alo war chuan lena thingpui in turin kan han kal du na zan signal diu tu tlai war te chuan ni zandar kwa khan kan pu local thar kha motor accident a thi thu min lo hril tamaya chu vele ka ompui pa nen chuan zan lama thom kan hriat dan te chu in po takin kan soi dun ta a ani chuan kongka kawa honga engma ka musilo ka hlaulu tuka ka ruma rang takin ka in lu khupa a hnu loka ka khumbul tukvera lu tumin na takin aron soi le a ka hlaulu tuk chu khum hnuaya ka riak ta a kamu manglo atitani keipo chuan in pui kongka aron soi dan tele geta tanga aron chho dan thom ka hriat zong te chu ka soi ve ta zela tin heti lai hian a family te chu an fadam lo wangin kan chak tlang military hospital a anom veka signal oc harno pui chuan an pa thi ti a hriat vele chuan acm tu pa ka ompui nen chuan a thina hmun lampanin motorin an tlan phei ngala lolet le talovin madras lampanin an phur thata ngala ka omna hmun bangla hi hmun fian rial thenom hnai vai po nei vak lo ania uinen chuan kohar takin kanom dun ran maya zana lo thlen chuan mutzai karele ta a zandar kwa alorik chuan a hma zanang chia khan gedron hong thom alo omle a stepa chuan aron chhole ta tlau maya angayang chia khan kong khar chu aron sore ta chia mai chu vele kil khatamu uite chu athawa na satakin abawa banga lon tumin in chungliang lam ngat hi a ena
atlan kwal vel roi mai engemaw tak chu mu zong anei ngei ni hian alanga keila chuan engma ka hmu ve si lo ka hmu ve ber chu bual in kawngkhara in khar lova a chhung bangrel le chhuar bela detol le powder ilowin hung velte chu atu zai hi ka hmuwa ti chuan ui chu pawna tlan chhuah atuma kawngka kava hona bau chungin in chu voi thum lai atlan huala a bau re hnu chuan a lo lut le ta a kawngka chu ka khara kamu ve le ta ni atu ka tho chuan thiante ho omna lam kan unit len lam a chuan a leng thla thilom zia zong zong te chu thiante ho chu ka hril hloma thian then kha te chuan chu tianga engtin nge i riangam zawk le in bang la omna falin ram hnuai angmai ani si a ke chu kangam teu lo mai an lo ti hloma a then chuan hetiang thla hi chuan ponchemu hi a hlau an tia sin mu dro te an ti boka zana lo thlen chuan an soyang chuan ponchemu chu ka siama kamu ta a chuta tang chuan thom engma ka hrezui kalwani thakhat nuwa chuan kan signal OC sabung ruwa vel tila fel turin an lo kala an ron la fel ta ni tharang tiang vel te hi thilom tak tak tura kalo ngai lo thin ve po chu mu thei si lovin engmo ti tak hi chu alo om ngei mai ti hi karing het ve ta ani savom sumruka azen ziak tu ke than siama veng hlui hoisen le tur chel pisil sanga lungtan khuan en hian saka zakwa somni pakwa piang ve ve kan ni a thian tha satlia mai ni lo u naw anga in en kan ni voi khat chu pol kan tuama hlui zola hian sakei alo boka a phut maya kan han kal le a check in kan han tuam le a kan thanglok nim buk phena hian sakei chu a per thum le ta tut mai pisilal sanga chuan chu le izuk bayang u atia a chuk le ta tur mai a thian te chu kan thawa min mana kan khur cheto mai si thin ur le hlaw emin kan autuar tuara akal tabik lawani sanga zakwa somruk pakwa khan lungtan khuwa chu khohaya vain min khoma sangkha zakwa somsari pakhata chuan lungtan ram inte chip tlang chu halawatan kan neya khohaya tang chuan mel saria hla ani lungtan ho chu mangkho in kangwara ram kan riaka lang ho nuwa chuan lal sanga chu tham kong khar mau puturin kham chhordwa chuan achuka be ai thang ka kama kamalama chuan lori pheirok rok hi ka hria ram ar tam ema wangin ram ar thoma kangai maya ka han en nak chuan ka maloka chuan savom chu alo ang sen huam maya transiam turin oi panglam chu kapana minon beizui zela ka han le hoi chuan min nai to lutuka aka chuan ka kut veilam ka zena ka han sat ta a kanin nei chil ema wangin ka du angin ka sat na theilowa kanin sual ta ni ka tlumai du bik lova ma se kamita min hapta a riru nei takin ka bok khup ta ni ka hnung zanga hian min han ching noka min kal san ta ni ati ti chuan kham ko wa chuan awak chhota a tur zo deuh chu ni sela tu kho hriat lovin kham cheng chikara khan athi thei hi alang chu tholai han thlen chuan alo luwa panglian amang kho chu a han hu in han awa panglian chu atlan tha a savom ho chu lal sang amit mulalo tok che hian amit mu hnuai veya hian amit vun chu a waidur tur maya panglian chuan a hnok e mai ti in a hlep mok maya alo dam le nuwa po amit mu hnuai chu a kotaru mai ani ti chuan mel sari lai hla kho hai tlang lampanin an ron zon ta a tlangwal ho soidan chuan voi khatma arum lova han thok deuh hal po anei lova han biaila dam tlap hian min chang thei reng ani anti
ti chuan innama Assam regiment zinga chakber boy thanga biate khwanen chuan tui kan lo luma a thuina turnen kan lo in chopa in chunga an ron lu pui chuan boy thanga chuan a tuamna puan a han phela a char bur mai sia a phel chung po rei takani patling luvun sak tak mai chu a han thui ta a lal sang la chuan dimia su ana lo ania ati zel maya tlangwal in khata thu le chuan ana lo tak tak emo chu le an tia makti in anin hril sup mai nia lal sang lu chu a hik diai tuaya a kakrel rula amit noilam chu a kak phei huawa a kut pha chu a se tlang boka a hnung zanga chuan a ngolu na chu a ko har bok na om tak zong ani ti chuan vaimim tharte lo huna apa naw lal siama chuan vom tlaka lal sanga se tu chu atitla a lal sanga sa na chu alo kheng rul maya an hante a sumruk lai alo ni champhai sakei sual ziak tu hau khuma president MOP Venklang champhai kumsang ka zakwa somli pariat okas thla chomalam khan tu khat chu champhai jamadar Venklan muala sakein sakor pani asia a e hau lo maya atuka chuan bong nei tu ten khoi mol rama an bong te an kana sakei chuan bong pakhat hi alo se reng maya ti chuan zim an rotta a champhai khopuma sakei zim tu ti in tlang anaw tir ta a kalkhamate u naw ano pangjok chuan a uthang thrima hnena ke kan silai ka kingange atia a u chuan a kian ta a kalkhama chuan silai chu kengin a hual tur chuan khuai mol rama an kalta a ti chuan an han hual ta a kalkhamale pulian boy ate chuan hualai vela an chang dun ve a hualut te chuan kha sa lo kale lo kap ro u thel oi lo an ron tia hualut nai bera chang rin chung nunga le saizi kat ma alo chuak ta a sakei chu a han ding de hleka chu tak mai chu rin chung nunga chuan a hrei ba ta alo kapa a bok ropa a thawa akal le tur hi a khela a kap le a ti chuan a thang korte a ata thla a thin an rim khop maya abula thingte chu a sepor phung mai ti chuan hualut ho chu alin ko khom ta a I chui nga lang u an tia an chui le ta a an thlang chu falui ania falui kama chuan sa chu chang tur anin siama an lo chang le ta thapa ho bua kum thum trol pik takania tlang dunga akal zela anu chui ma taka hian thing tuai hi asu hing thina a hnung lama mi te chuan in ma thing kha a hing ania film khur ro u an ti thina thoma mong korlam nai dewa hian son tung lian deuh hi a oma chumi zola an din khom lai chuan son tung thlang lam atang chuan sakei chuan ron bei aron tum tamai a nu hi arul chuk deuh reng maya korlama chuan pulal awa chuan alo changa ma se akal liam to niange atia a chana tang chuan a in sona sa chu a mule si remwak lo hian a han kapa ma se a fu lo niang chu sa chuan falui chu a kan ta a thangtlak mual a kai ta a upaten I hongang u an tia ma se kanom na hi akong abo tlat maya sulai luk sokong ania hon pa in I chui pheile ang umiang an tia thangtlak muala anu an chui pheile ta a long hong lian de mai chung zola chuan sanu chu abota chutia anu anzon lai chuan thanglama tangin aron huka aron beita phut mai anu chui tu te veng turin pupa chunga thang chunga pa le asam rifle le kalkhamate chu anda a chutia anan trai hak chu puro thuma chu long hong chaka thanglam hoin thing toya hian alo wai kanga sakai chuan aron zona chumi alo dok zok mai chu
kal khama chuan alo kapa puro thoma le sakei chu an tlathaduna kal khama chuan kale tumin a han pana sakei chu luang hung thlang lama atlan chia apik ema wangin a hing chau a muwa akap le talawani ti chuan puro thoma chu kal khama chuan ka kap che em a han tia ani chuan e kap love atia puro thoma chu thanglam hoi hian a tu tha a kal khama chuan tung thovin chaklam zongin amutira englaya nge sakei na se che tia han zo chuan katila ani deu atimaya ma se amal pui azang vuaka hian alo se tlang reng mai alo ni a ti chuan apem te chu alo hupa chuti lai chuan punoya puchalji kapa azuk khenga ava poi ve o khoi nge silai chu kalo la nge e ala in kawalom ti in e khai meite hi zuro a han ti nga la puro thoma chu zialte han fo tira chuti lai chuan silai ari le taka wang chuan pulal enga chuan sa chu a thi ringin a hnu azuk chuya ma se falui kanin khuaimwal ram akai le ani ti an hriat chuan an hota ani